Tlem thil kan sawi lawk. Hemi hun Advance Christmas kan nei dawn kan tih khan nia group ah khan kan hmu theuh ka ring a, program han siam khanin tukah zingah pi Maengi pawh ka lo sawipui a, kan hmanhmawh tlang bawk a, kan en khan hruaitu tih leh chairman thuchah kha ni deuh tawp sia hun ka hmang a Bible te ka chhiar kha tawng. Kan tumna te min hmuh tlin tir a, Advance Christmas te hi a hlu hle a, kum khat a vawi khat hman a nia, chumi ah chuan hei kei ai fel hlir in nia kan pi te kan. Kha sawi hmasa duh nei lo sawm ang. Tukin chu kan buai laklawk kan chhungkua kan naute te. Tha deuh ka pawt duh. This is Zuala. Hey chairman. Tunge tu dang? Mahse heta khingpui nei lo kha. Ka nei loh vang a mi pu chuan chu. Ai ang in dong ani maw? Seven chu pu mai sak a. Pu mai sak a zawk keimah ni. Zuala ai awh dawn mi. Keimah. Keimah. Eh. Ka van en chak tawh. Hi nangmah mi. Keipawh zang hu. A rual in kan hmu a. Ui ka rap. Puar leh tuk e. Chu min tel lo hram rawh a chhungril a khur vek in ti keh khan ui ka chu ka hlau Ui ka rap. Nge pawh ka hlau ka duh lo. Ui ka chu ka rap em. Inhnaih deuh hlek lo la chip deuh hlekin. Chang rawh chang rawh enge ni mi pawh an ti thei alawm ti rawh ti rawh ti rawh enge ni mi pawh an ti thei alawm le chang rawh chang rawh aww. Phone tha deuh min pe rawh hei chu a lo su thu. Bag an hup lawk a. A puak thei lo hei chu. Tiro tiro chang ro. Video MSSB fair lo an tih chu kha tak kha. An hawng lai khe E pu tha te enge i pawh that hmel em? E tha khawp mai hei Eh, khawi maw? Ni e won dawn ni hei. Va sia lawm ve dawng te tha dawn em? E pu puia pawh a phur sauh sauh khawp mai. E heti lamah pawh a in dawt e an lungawi hmel dun khawp mai het lamah. Kan pi leh pu te pawh hi an lo hawng ve sap sap mai an lungawi ang chu maw an thil pawh ah hian sat chu van pawt khu ve kan chairman in aw a la hawng fuh a la hawng chhuak hman lo eng nge aw he kan nalh ve ei dawng tha lutuk Ngar aw dang hi kan la kual zel ang e. E Salem i lawm tawk em i pawt fuh em ui sial hle mai e ui ha nalh lutuk huama tlan nang khuma sana ni maw. Maw? Zahnih, zahnih. A zahnih sawm. Hei enge? Khaw Feli, khaw Pi Maeng, ehe na han pawt fu em em. Nakinah a nihna kan sawi fiah ang. Hei na han dawng sial tak a. Kan hlep hle mai Zualbawi chu khawngaihthlak khawp mai. Kan lungawi tlang ang chu maw kan thil pawh ah hian Tih zawng kha kan thil pawh a nia chaw ei lai kan rawn la ti lang leh mai thei a hun a awm chuan min lo thlir sak avangin kan lawm e hei advance Christmas kan hmang a vawiin nia hian hun hlimawm tak M triple S B in kan hmang a kan lawn hle a ni. E hei chaw ei chiah kan nghak tawh a aw thla te kan la zo tawh a ngaihawm dawn khawp mai kumin sanghnih sawmhnih pathum advance Christmas kan hmanna hlim thla min lo thlir sak avangin kan lawm em em a ni. Kan room te hi kan ngai dawn khawp mai hei a then chun buai khawp mai a pi ma e e ngei boruak a a i hri tlang maw e lakpui tui nei chhe lo khawp mai aw. Hei an buai lutuk a vawiin chu zaikhawm pawh kan zaikhawm hleithei lo a ni ber mai a. Lam pawh awm thei lo e awle aw tikhan lo dah rawh le sa ril tan tawh ho kan la ril tan tawh ho an ni maw an vai hian hei ril tan tawh ho. Dah dawn e Dah dawn e aw bye bye umm aw aw a tha a tha umm hei kan room te pawh kan han chei ve a nakumah hian kan awm khawm leh dawn in Pathian zarah dam te kan awm chuan kan la awm khawm dawn em a hriat loh a dinhmun derthawngah kan awm mek a ni. Aw khatiang kha tha aw hetah hian aw aw kan nula in zei tunah hetah kan kan pi kan pi aw aw hetah pi pi thuan te hi a lungawi heuh heuh em aw. Inhnaih deuh hlek ru la chip deuh hlekin umm. Tang rawh tang rawh tang rawh aw tang rawh tang rawh enge ni mi pawh an ti thei alawm ti rawh ti rawh ti rawh enge ni mi pawh an ti thei alawm le tang rawh tang rawh aww. Phone ah phone hmang. Han ko rawh duat te lo ko lawk rawh. Gift exchange kan ti a tunah hianin kan office in advance christmas kan hmang a nih hi hetah kan pu te kan pu te an ni a heng hi gift exchange kan office chhungah kan hmang ve a ni. Mawi khawp a ni he hun hi. Present nge gift exchange kan ti ni. Mai. MSSB fair lo an tih chu kha tak kha an lo ti thin kha. Lehkha rawn thleng a MSSB kher rawn ti hmasa. Tunah hian an present rawn hawng vel mek a ni hei e rawng that hmel hlawm khawp mai hei present rawn khan hawng mek a an rawn hlawm ang aw rawn that hmel hlawm khawp mai a officer te pawh hawng nasa mai nge eu va sial ve aw va sial ve nge aw helamah hian thil hi eu va hlawm ve Dawng tha khawp mai hei va tha ve va sial ve aw va dawng tha ve eu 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 ka van pe sial che ve aw. Dawng tha hlawm khawp mai hei e khei thil tangkai hlir a nih hi hei. He kan pu te hian eng an dawn ve hlawm ni hei tha hlawm khawp mai hei. Ka dawng tha ve. Kei chu ka dan ka la. Ka dawn chu ka fanu in ka hawng dawn a ti tlat mai a hei. Ka dawn hi chu ka la hawng dawn lo a kei chuan number 9 na ka pawt a ka fanu in a hawng dawn a ni khi lamah ka thawn chho ang. Ngaw lo helam pang hi lang ready lo.